Ole tuntum chu Florence Nightingale comment kan chiarang crime hi Ngaihnawm bermai I voice na lutu ka content tharzel hi anga le lom lia lia zel kuzungpi kuzungpui Florence Nightingale chunga lom thu ka soya kan soi tel du chu pi Florence hi atir changa he channel min tuipui mm2 te zinga minin ka shia comment hi ka mu fowa tin midang po Geronimo channel kan tik chan tir changa laron comment ziete min phurpui mm support min pe tha te po in oma in chunga hang ka lom veka in comment hi ka lo chiar thina aron regular de te chu in ming chin sia te awla tigen kan lo chin sia ve thina ni tin subscriber tharte min like tu tharte min ron comment tu tharte ai in zawai mai khan in chunga lom thu ka soimol molani he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie kumsang ni chowa khachuan Alaska State USA Anchorage khopui changlai tia soi thei ani ome nasatakin mason na kalmup mupa mishing pem lut le khwal zin po an thahnem thin hle he khopui hi mi hoi har le adventure lam ngai na mi tan phei chuan aya khonwa mi soi tur awang ve khopang le kumsumnga pani mi nurse chuanom tak Mindy Schloss po chu tiang mi chu ania kumsaka zakwa somriat pariat khan Anchorage a hian a pem luta atira chuan hlen tumalut po ani chi alo amai ro chu a hmun ngai nat zong takalo nia kumsom ni zet chu helai hmuna hian a cheng zuita ani Anchorage atang chuan Fairbanks khopuya nurse na chu a thok chun zom zela a thopui te chuan aya thopui no mi soi turanom to chuang lowang ti hialin an fak thin min vong takani baka meche huai sen le mani ke din tumtlat mi ania atna arinom ema seisel na tur omlo ani ber Anchorage cha chuan thian po anei ve nuala chungzinga chuan Jerry yati hi angai na in akom ngei bik lea ana thona Fairbanks lama chama ngai poin Jerry chuan Mindy zo te telo enkol sakin ain po alo ven sakpa thin ani kumsani pasari August thlachol karma saber kar top chol ania akar le kar tira chuan dan panga in Fairbanks lama atna chunjom turin Mindy chu akal le angai dona a then nu Jerry chuan ain le azo te chulo enkol sak le angai don ti hriain inrin nia avakola Mindy chuan phone chu ala thei hau lo maya a boy devani ange tin Jerry chuan angai sak zui lem lo tin Mindy thian hai tak alo ni pui vereng to anla ni le nge yang an tiang chi Bob Conway apoin biak lo tum ve mek hi alo nia amai ro chu ani po chuan chumi chol kar top chung zong chuan alo betlang thei bik tlat lo bopangai thalo chuan Jerry chu phone a bia in Mindy a biak thei lo thule a chanchin a hriat lo aron zota ma se ni poin a biak tlang thei bik lo thule engma chanchin a hriat bik lo thuin alo changa anni pani be pop lova chuti an re tawang wang mai chu ami zianenin melo ema wangin an ngai thalo chanta ani atuk August ne rukum sangni pasari thochan ni chuan Jerry chu chanchin ngai venturin Mindy in lampan chuan avakal tawang wanga inawa thlen chuan Mindy mel reng mu tur lo hau lo maya tin chu mai ni lovin ain chu ama anglo takin alo nok deuh nuai mai boka michim lim le chefel takania wangin atira chuan an thona mun Fairbanks lampan chuan ala chuak lowanga ain chu la tifel man lo niang ti ngai dan an nei phota amai ro chu in chunglama han en kwal nuwa po a thian nu mel chu mu turala ta chuang lova angai thalo chan to ni amai ro chu a cheber chu ala don phal bik chuang lo aman mo dewanga in tifel man lovina kalta niang ti tein alain nem chop shama in hnuailama te lo rengani ma na tin azu chuk lea kong kharwon na chu lo thol hlea chu de chu screwdriver in an her nge sakle te in hnuaya po chuan aum chuang lo Jerry chuan a thian nu chu na akal to ni nge in aringa afin fianan tin an office te an kola Mindy thopui ten phone chu an lo la
Mindy chu lo la thlen lo thu le angai nan hriat lo thuan lo soi le tatlat mai mani nari nom em tlai ngai lo meeting nei don po chan ma mit nga thlen chu tlai ti na ti hial khopami in vong ve tok takania chuti taka aron tlai tamai chu ngai thatna chi ani to lo ama kar top chung zong khanan lo be pop thei to lo bok nen jeri chuan a thian nu chunga chuan thil thalo enga mot taka thleng nia angai ve ta ti chuan police a hriat tir ta ani chuti lai chuan encourage police department detective thoklai pam perno ti chu an in lampanin a ho meka ma se in a thlen main office lama tangin an ho tu ten ron biain bibon om thu le chui zui nga la ngai thu an ron shila ina po holovin office le ngal turin thu an ron peni ti chuan office thlen chuan Mindy bozon na chu akuta an lo da tangal ani pemi chu Mindy chen na in lampan chuan a thok chuak ngala in chung te chu an ending ve ngal chara ani po chuan thil danglam le rin hlel om tur engma awa mu big lo aina chuan thil hlu deuh enge mo za ta oma engma chu bolo nin alang tin narsani angin rui hlo ti thin te tana it om bon turu tur dam doi chak tak te po akol nuala chung te po chu engma bo chuang lo ni mel khop mai chu ti rwal chuan Mindy nun phung le ami zia sha chiang ber turangai a then nu jeri zok chuan amit la deuh thila munual mai dokana chuan damdoin bil zia felai ni ngei turi laklo devin alo ma tin chaukalama zu muruak hi alo om boka chung ringot po chuan angai ti thalo to amit la berero apin dan lama awa muthung bedroom lama hanlu phei chuan a khum chu loin bil fel thlap maya Mindy hi amanga cheve thin lea tin khum siam lam hi a hobby heavy view lo ti a chiang na samai sia chuta tang chuan a khum chu midangin an khoi sak nge nia hriat na anei ta ngal ani nu chi tu te chuan a kar da na garage te an en lea Mindy kar chu lo om hau lo maya police lam ngai dana chuan Fairbanks lama thlona akal chuan airport kalna na mangin airport a chuan a hnut chi ani an ring dewa mase jeri bok chuan Mindy chu tianga ti ngai lo thu le a chena chu airport atanga hlat lo wangin taxi lak mai thin thu a soi lea a thian nu chu a hriat chian mel khop mai jeri chuan Mindy na chuan tuemalutin enga motak an ti ni nge in angai mia toni chuangai dan chu dikangem lo dikta se tunge niang Mindy chu khoi ange om ta kang chung zona chu man mo takina chan na zon chu angaya Mindy nun na le thi na a hril thei tlat forensic lam mithiam ten Mindy chen na in chu luk mang tara in anan endik velea chu ti lai chuan detective pemi chuan Mindy thian nai tak a part time bial pa ni bok bob conway chu alo chui zui ve thunga ana thona hmuna an record te lo ha in Mindy shroibo tu chu ama chu ni theangem ti alo endika amai ro chu record om ang endik nuwa Mindy bo lai vel chuan bopa chu alo zin bo daya encourage khopuya chuan om lo shimani ti a chiang viau maya chu wang chuan ani churin hlelli satrangin an thai bo ta phot ani kong le lama chuan rin hlel zinga mi te an fi hlim nge ni ti an fin fia hian bedon thak viau thin ma se azon na tura zim sot don ti na ania rin hlel zong thai chiat to nuwa abang om chun chu poi khoi tu an lo ni thin tlang pui chu wangin Mindy shroibo tu chu bopa ani lo ti an fin fia shim po chu mason na angai thei ve thawani Mindy chuan internet kal tlanga dula le tlangwal in rim na online dating lamte a khoi ve thina ni ti a thian te ran soya wangin a computer te chu an endik velea amai ro chu tiang lama chuan engma rin hlel oman mulo internet a thil zon le khoi tamber chu an na kai noi thilania chas tiang vel chi chu pakhat ma mu tur aom lo chu ti rwal chuan computer khoi nun ber chum chu ogas ni thum zan lai dar khat le chan ve vel ani ti an shet heya police lamin Mindy bo thu report an don ni kha ogas ni ruk ania chu ti ni chuan
chumi inkar chu Mindy bo hun chu ani hmel ta viau ani police lam chuan tranpui theitu an awm be sein TV le chanchin bu lama te Mindy emo a motor emo lo mu chuan thu nei tu te hriat tir tur angen na an ti chuaka chu vele mi thanem takin an ron call ta chu maya mun sang an mu thur an sein a thenin dor pakhata ka mu an tia a thenin kan lui kalna ka mu an ti boka a then phei chuan Texas lama dai ten lo mu ni ome eng po ni se nu chui na pui duaron call an nia alo thliar fel le chui zui tlak te lo chui chu an na ni ti shein nu chui tu te chuan theyang angin an lo bo zui ve zel bokani detective pemi chuan an mani pui turin FBI special agent Michael Thornsona an sombel velea ani chuan midang shilem lovin khoya emo kalani lo mo tin a han chui thalea amairo chu azin chuak aniang chuta chuan akal niang hantina chan tur pakhat man mu chuang lo abul nairam noile dai vela te chuan chuakin alo che sual palaniang tin an thian tele thenom khoveng mitlom ngai ten an han rin zon vele pop boka ma se engma mason na om thei tlat lo a thian pa bop konwe po hlau thongin a chanchin ngai venin a phi buai lea ama thiam danin an bul naya ruam thuk deuh bolhlo paina mun te chu alo en kual ve char bokani chu tiang chuan kong chi sang in bozon na chuan thok mup parenga amai ro chu chanchin lomom lam hriat tur lawang hle nu chui tu te chuan a poisa man dana tangin engamotal hriat theanin be seile ta detective pemi chuan Mindy account nei na bank chu be popin account statement of a deal le to top maya ti chuan le an be seyang ngein asum chet vel dana chuan thilrin hlelom takan mutsuak tarup mai Mindy account atang chuan zingkar ma taka paisa tam thamang reng tak lak chuani ti an she thei ta hlau maya Mindy chuan tum khata a withdraw chau ngai lo wangin ama she chiang tu te chuan makan ti viau mai ti chuan nu chui tu te chuan bo zui ngalin chu paisa lak chu hun le a mun chuan an chui chiang ngala ai tiam man na huna chuan CCTV lo om hlau maya ti chuan video chu anan en ta ngala Mindy account atanga paisa la chuak tu chu mi pa lo ni dai maya mase bandana maya tuam tata wangin a mel takero a mu thei lovani jacket puar chi ha August thla te chuan khuala vot vak si lova chu tiang huna jacket lumlu tuka hak dana chuan atak salan dan thupa tumna ni nge in alang Mindy card mang tu chuan account ta chuan paisa om lo ain masate tea chumi nu chuan paisa lak chua tum lea ATM a pin vela chudlu don lai chuan a mai khuna chu a pot thlazoka ma se a mela lang chiang thei chuang lo a muile khabe vel chu chete a mu thea ma se CCTV quality lo thawak big lo nen a mel chu an la hre thei chuang lovani ti chuan paisa lak chu nuwa a in hera a hnung lam chu alang lea a bek a chu chiang takin alang thea chu zong chu ama chui zui theina tura CCTV lang chin chu ni mai a hau tak don khop mai ma se hau tak som sari ma se nu chui tu te chuan chu pa chu zon chua nge yan tum le don ani ole kan kalpui mind like hat le lokila tin he channel i lo subscribe lo jo khoi men subscribe sa be ngala notification khoi on page on video tharlo chuak piangin i first zia thei don ani an thalak nei chiang lo tak chu Mindy thian nai te en tirin tunge ni an hriat lo te an zot kwal le chara ma se tu mai in chu tiang mai chuan an soi thei tlat lo chu ti rual chuan a thian te zinga pakhat hian thu beng ver angareng tak soi tur lo nei tlat mai chumi chuan a hmalokin a ina engema siam thaturin Mindy chuan mi roi thua hril ni in ain soya chung amiroi zinga pakhat nen chuan hlofaret chung chang anin nial dewa chupa churap material ti te Mindy chuan a hril ni in a soi bok ti chuan nu chui tu te chuan chupa churang takin an chui chuaka amai ro chu uluk lutuk tak mai thuan zo fian nuwa an mirin hlel chuan i theilo ti a chiang le tatlat nu chui tu te chuan midang po chu kom chian ve hrim thain an hria
ti chuan na thoka roi midang ho po chu thuan an zot fia ve lea chuta le an zinga pakhat chu azam ru hle tia hriat thei tlat maya tin a bozan ni an rin tlailam thlenga Mindy in a omani boka chu pa chu rin hlel om le ta viau mai ti chuan uluk le fim khur taksi nan an dop ta zela aum na le ahun man dana soi ta po an fin fia ngal zunga be se an pesang to hle amai ro chu thu dik clear soi ti fin fia ni baka miri ru doi chi zam ma em mai lo ni ti te an shele boka nu chui tu ten an chut chil arap te kha atan chuan a zamum viau mai hi lo nia Mindy bo chung changa chuan in nam nei na pakhat ma nei lo ni in alang ti chuan nu chui na turan man ro nei chun chu CCTV footage chau kha anile taria police na bo thu report an dona chang poin darkar somli pariat apel toa ama an biak polo na phei chu ni li lai ni to boka chu wang chuan police ho ton hriat atanga te chuan Mindy chu nungdama hmu be sei chi ani to lo ti chuan nu chui tu te chuan an chui lai chu Mindy bo thu mai ni to lovin tol tha case nia an ngai toa an chet ran lo phei chuan midang chunga po a thleng thei reng ani ti hril hriat non kheran ngai lo chu ti chung zong chuan Mindy account chu khoi chet ni lem ti an len thlarenga chu ta le zingkar ma taka bok a account atang chuan paisa lak chuan ni le tatlat mai paisa lak chuan a ATM buta CCTV footage atangin a ma an mirin hlel bok kha ni ti a chiang hlea a thom nongai bok hain a mai po aromol ngai khana tuam le boka a ma ti dan ngai bokin account a paisa omza chu a check le phota chumi hnuwa ni khata alak chhuat thei tamber chula chuak lein akal bo le ta ani amai ro chu tunchum chu reivak lo hnuwa aron let lea ami zia dang tadai mai aron let le hnu chuan a phi cheng maya hlau thoneng mo taka nei ni in alang aman mo mel em maya athom no tele a mai tuam na vel te chu a siam thadeu sek boka ATM chunga chuan a vei thuaka thinrim ti hriat takin a khol te chu a met sok boka chumi hnu chuan beidon mel takin akal bota ani nu sidu te chuan chuti taka ami zeronin thlak thut mai chu a chhanan an chui zui ngala ATM khol an en fia chuan Mindy Schloss ATM card ngei mai chu a chunga chuan an va muta ani anrin dan chuan khatia a paisa la zo chhuam masak khan ATM card chu a thei ngilanga rang takin la turin ron let le ngala amai ro chu ATM call chu card phoi thei ngilanom chuan engama chen hnuai hip lut le thei tura siam alo nia chu pa card thei ngil po chu alo hip lut man dai hi alo ni chuti chung chuan mi pa ngai chu ni se chuti taka han buina tur chu aom shan chuang lo bank lam ho tu te hena a soyanga an lak chhuwa sak mai don ani amai ro chu ani tan chu tiang tingam chi ni velo wangin a phi ta cheng maya a buai ta hle nin alang nu chui tu te chuan Mindy ATM card chu an mulet le to ngeya amai ro chu ama Mindy din mundik takan hriat chian theina tur amo phurtu bera chu tunge ni an la hre chuak zolova chu ti rwal chuan ma chuan son ve viau to tiro kan pom tlang viau in arinom kat mang tu pa chuan a mai khu tlata wangin a mel an la hre thei lovania chu mi hriat chhuat thei dan kong chu FBI special agent Michael Thornton an idea chat mail takaron vor chuaka an rin hlel ni kherlo po chu pan mulai vele ATM mang ve midang zong chu zon chua veka thu zo fia thain a sheta a be se dan chuan an mirin hlel pa chuan lo muemo a motor o mange motal an hriat thei chuan arwa man na chu atangkai viau donani ti chuan chu tiang chuan ma nan la zui ngala an be seng ngein mi pakhat zingdar li lechen ve vela chulai munakal ve chuan an mizon lai ni thei tur chu a mu thu a soi thei ta lau mai chu pa chuan cycle khal ni in a soya kar khal lova cycle mandana ain thup tumna ani arinom ngal pang maya chuti taka in thupa tumdana chuan
a fim khur hle ni ti hai rual ani lo tin a chet vel dana chuan ama Mindy sha chiang em tu an chenom hnai emaw a thian hnai takema po ani thei ti ngai danan nei ta ti chuan Mindy chenom velami te chu uluk le zualin an kom kual le ta an veng bor vela chuan mirin hlelom dewemo Mindy nena in haw emaw ti theimi lo mishing tu emaw te alo nei rengem ti te anan zot kual thale ta amai ro chu mi venga mi te chuan chu tingarin hlelom chu soituran lo shelom tlat lo chu ti rwal chuan Mindy chungchang nen in zomna awmangem ti chu thusan ni se Mindy in bul chia te hi zana party velan china wangin an beng cheng thei hle ti mi engam zatin an soya Mindy nen tak pe chuan chu tianga in hawan nei an hriat lo thu an soi thung ani chu tiang chuan an thenom khoveng in soima se nu chu te chuan midang laka dang lamna engam tal nei zeu to shim chu mai nei hau lo fin fia zelan du to chuin le achunga cheng te chu en fia thain an sheta chuin an va bel chian chuan achunga cheng an lo thahnem phian maya chung ko pa ngai po nilovin thalai in lua trom ang reng deuh hi alo nia thuan zo te pon chang thui du lo khop mai chu ti rualin han man ngot na chan tura ro alo thei chuang lo an bul chi nu pakhat chu in chungchang chu chik zokin detective pami chuan a han zot lea chunu chu alan dana mirin tlak tak niin alanga atong kam man dan vel po a fim khur hle amai ro chu pami chuan thil engemaw tak zep then nei tlat hian a hria a zona te po pe hel deuh devin a chang ni ti aman thiam tlat an ni tan la chu tianga zona chang thadu lo piang chu kom chian an chak tel ve thin box sia ti chuan uluk zokin thu an zot le ta amai ro chu an ti pui ngial poin chu mi tlai chuan thil poi mo eng ma anin zot chuak thei ta chuang lo ani atu khwa lo vara be sei lo tak main chu nu bok chuan pe mi chu aron kol le ta hlol mai thil soi tur ala nei thu le a hlau thona wanga soi vek lo ni thu te engama soi tur al nei thu te aron shila ma se a chen in an vakal chuan ata na him to lo ni a in hria ta wangin police station lama aron kal chil ve ta thung ani chunu chuan a mani a nu chui tu ten an vatlo engamati zok taka anrin hlel an thenom pa chu Josh ani thu soin bulan tran phota nu chui tu teron thlen ma lok khan chu pa chu ai na ron kalin an venga police an local mek thule chulai hmuna chona chen thu lo soimi lo turin aron nge ni in ain soya eng wanga chu tiang mai police in an hriat hlau viau nge ni ti han zo chuan Josh chuan zel tang chuak lim en thak lai mek ani awangin man le du lo ni in ain soya ti chuan ti tura aron ngen ang ngei chuan engma soi chuak du ta big lova a chan po pui du wang lam ai main a hlau wang zok ni in ain soya ni detective pemi chuan chu ti si tu na iron sei chuak le tho sia enge zia ti a han zo chuan chunu chuan zan lama thil thleng chungchang heti hian a soi chun zoma zana muthil line thom engemaw hian ati hara ain bathara chuan dimte ke pen ri niom takhi a shele thina a hlau thong ru hle ti chuan tiril khur der chungin zoi muangin a tho chema thom dim theyang berin tukver lama pana a tukver puan zar chu chete kevin ava bi deka chu ta le a varanda chuan a thenom pa Josh ngei mai chu a loading run maya chu hlau na chuan eng kim police hriat tir turin anor thluta nge ni in ain soyani chu tu sei chuan nu chui tu te benga ver ta zak maya a thenom pa chu han chui chian chin an chak ta zek mai a min puma hriat lo ten an zot le a chu ta le chu nu chuan Joshua wait ani thu an soi chi mai chu nu chui tu te an phu chiang heavy khop mai chu ming chu nu chui tu te benga chuan alo rezing viau to mai hi alo nia a chan po a main nu pakhat Dela Brown ni tha thu a man alo ni to chu nu chu lung tuma chuthlum niin
มิสวลเจดานจูอารับทักเลไม่รอจู evidence สมเทียงอังเตจูจอชจวนเราติดเชเวกมาตัวทัดตัวนี้ติฟินเฟียนาตักโลวางิน evidence ติเชียทุบวยเจ้าเทียมโลอันจันตีร์เทียตัวทัดตัวนี้เงยรินนเลียนวิวมาเซตัวทัดทุบวยนอร์ตีร์เทียตลวาเจลปวดตังเรเลมโลตีเวลเตโลนินไว้ไหมจูวังจวนpolice เขาตันจวนมิงจูหันเทียงไม่จีโลนิฮาวโลตัวนั้นเชนอมนูจินเชียดโลวินเอาเลเมกันยาหันรินเลไม่ปอเอาวิวไหมติจวนนุชุยตัวจวนจอชจูหันก้มเจียนเวเลชิมใช้นันเชียไม่รอจูอาโลวินวมบูได้จุนินมูตูเร่งโลจูตาเจ็ดจวนดันจูเหล่าในอังตรียวไม่รินเลตีไม่ปอตกโตโลรินเลเฮวิอาไกสังตัดช็อตไม่ติจวนรังตะกินจอชจนนาจวนทกตังงาลาอาเจนปุยเชียนเตหันโซลายน์มันเชียดบิกโลทุยนันโลช่างเซลบ็อกซีอาจนอลสัมนัตัวเรงมาตัลสวยตัวรันตีลายน์จอชจวนการในโลทุเลไซกเลมอเกยนมอกัลไม่ชินทวนสวยเสียหันช่วยจุยดันตัวระวังเลจุดที่รัวจวนมอตอร์ในโลนาจูอัลกัลละมันวักโลเทียอันเวงบอร์เวลาปอจวนในโลบิรุเร่งเทบกาไงดันมาหันนวลสวดเทียนนิโลติจวนอันเชเวลมุนช่างอันเพกจนตะลุยมาจุดที่ไล่ตักจวนนุชิตุเดจวนฟอนคอลไปหมดตะกันดงเละตะนอลไม่อารอนคอลตูจูทรัคไดรเวอร์อันนี้จูป้าจวนมินดี้บ่ทูเละอาการบ่เตลทูเตปอขาอาโลเชเวตัวแอร์พอร์ตจังฮัลโหลเตะอัตลันไลน์มินดี้การนิอมตักจัวมัวอาหารเชียนจวนนัมบาร์จังอินมินดี้การเงียนี่ที่อาเชตาที่จวน police รอนคอลตาอันนี้นุชุยตัวเดจูรังตะกินมอเตอร์นชาร์นมุนาจวนนันวักลงาลามินดี้เมลโรมูตูร์อาลอมจวงโลจุดที่รัวจวนวันนี้ทักตะกินจูมอเตอร์โลดินนบุลาจวน CCTV โลเหลาไม่จูมีมังจวนมาเชียเทียนินเบสเซตาติจวน CCTV วิดีโอจวนนันเลดตัดจาระอุกัสนิลิชุนดาร์สมปนิเลมนิดสมลีเวลาจุไลมุนาจวนปะปะกดินมอเตอร์จูอารอนดามอเตอร์จังจวนรอนชัวกินบังเวลจูอาชุทัวกาฟิงเกอร์พรินต์นุดเชลนานาอตินิเงยินอลังจูป้าจวนเบกอักบกาอลัดเดววังอินอลังเชียงลุตุกลวาไม่รอจูATM มินดีปอยสลัดชวกตุยน่าเงยขันินนุชุยตุเดจวนอันเชียนีฟอเรนซิกลามินมอเตอร์ซุงจูลุกตะกินันดับซุยงาลาสเตียริงเลกีร์เวลาเดจวนฟิงเกอร์พรินตันซงจาระตินการบังอาจวนเพกอกเนียกันมุบกาจุไลหันโตตูร์จวนจูมีจูอามุตินามูนีนอาลังนุชุยตุเดจวนอัตโลตูปอจูมินดีเงยนีอันริงเฮดบูรุตัวนี้จุดการช่วงจวนปาร์สันมุดชวกลลบกาช่วงจวนด็อกิเมนต์เล็กการ์ดไปมวยมอลโลมาเซATM การ์ดรอมุดตูเรงอมโลนุชิตุเดจวนทิลเบสยมลุตุกโลมาเซอโลตินเล่าจวนจังไกตักตูร์นี้อันเชียดทิลปะขัดติเลอันตุมตาจูมอเตอร์ขัลตูริมจุลากาวิฟิงมังชุยซุยอันริลรูกอันนี้ที่ลีอันนั้นในจิกิมขบะริมหลักนักโคลที่อันโลในเลบิกทับมาจูโคลจูเวกิมคลีนรังเดียวฮีนียไดรเวอร์ซีดเวลจวนหันฮิบตีระอาริมจามบังอโลลอมจวนโคลจวนฮิบลูตินช่วงปวนจวนอาริมจูจามบังโดนอันนี้จุดที่รัวจวนอาริมจูโลลอมปอนิเซอะไรตัวบ้ากามอตอร์ตลานหน่วยเรงมิชิงเวว่ากันตั้มบกเนนวิตันพอหันชุยซุยฮาราสวิโอโดนาเบสเอลสังจวงโลคบไม่ติจวนนุชุยตัวอาบิกตะการเจนวิฟิงอุจวกจูไอเอ็นคอลตูเตเนน FBI Special Agent จลินโกดินฮวินอันรอนชวกตามินดีการบุลจังจวนอันมิรินเลริมจูอันวิสเทียมจวนอันนิมทัด
thata arim omna zon niom taka chuan a kal zela ma po son chak viau mai chuta Mindy chen na ina nge mai chuan a chui thleng tamaya nu chui tu te chu maktin anin en hu to maya then khat lain ui chuan Mindy ri ma chuianga ain arim ne na lo thlun zom mai aniang an lo ti ve bok amai ro chu ui chuan ala du tok mai lo aron chuak lea kailona chuan ron chuk thlazelin min lo ti buai hleksu tiniom takhian akal le tanal nal maya ti chuan a bula in pakata chuan a chui thleng tarup maya chuin chu an mirin hlel number 1 Joshua Wade ta chen na in ngei kha ani chu ta zet chuan nu chui tu chuan ui mai an ti phal to lo e khai an lo fing e mai kholain lo ek poin awi thiam lo ni lovin anei tu te zel hi dem to turan ni hi te po an ti ve nak ani o me chu tiang chuan investigator de chuan an nu chuina churin tlak to ka nga in an phur chho ta hle ti chuan ui fing chu man tangkai zel dan an ngai to le chara an mirin hlelin ATM man na mun atang khan chui tir le chin thain an sheta detective pemi po aron thleng ve ngala ti chuan an ui fing chu ATM a chuan an hruai lea rim chu hnim tirin an chui tir le ta chui la chu atna an chiang mai khopa a chui tran to chuan ti boi hlau niom takhian akalnal nala kong pui lun tak te chu akal pel maka police so chuan an veng thap maya an zui dul mai ani akal na tur lama te chuan police karin an tlan khala anu chuan ti boilo nan motor tlan zong an lo vati dinga ui kong kianin an phevut to mai ani ti chuan chui chuan kilometer ruk do na chui nuwa in pakata thleng le ta chuin chu Joshua Wade chen na in bok kha ani ti chuan Mindy ATM card mang tu le a kar khal tu chu an thenom pa Joshua Wade chuan ni tirin hlel rual ani to lova arubo tu le Mindy omna chin shetu po ani ngeyarin noma athat to hial mai thei amai ro chu Joshua Wade omna chu an la sha chuak zo tlat lo eng po ni se chan chanan nei thato boka search warrant lain ain chu an dap thei ta chu ti rual chuan an mizon lai Josh chuan a main tu la lo that to nge nin an hria a tha dan po rap thlak viawa tuna poi khoina rap thlak taka in nam hnoi le nge ni alan baka silai nei nge ni ti an sheboka chu wang chuan khomogan lo leng lok wati ngot chinin an shelo a big taka in zir suat tim laman pun tarup maya ti chuan an ni chuan ma an hruai ta ani in chung chu uluk bon tuar turul tukin an dap ngala amai ro chu Joshua Wade chu an muzo ta chuang lo ani chu ti rwal chuan mason na nei lo hul huale ro an ni big lo nu chu tu te chuan an zon ber pakhat jacket puar chi chu an va mutangeya a chunga chuan ATM atanga paisa lak chuan a receipt pahni alo ombok chu Mindy card manga mi pakhatin paisa lak chua hun nen khan alowin mil chia bok ani chu thila lo la ak thareng chu detective pemi chuan mola tingang mai FBI special agent Michael Thornson a eroin makati vaklova poi khoi tu te hi an van nei reng ngai lo che chol hun an nei nge ati ve thung chu thil chu prosecutor lamtan courta fin fiana tangkai lu tukani don ti a chiang viau maya amai ro chu tur chuan ama Josh chu an man photangai ani nu chui tu de chuan a in chuan an dap chun zom zela in chung pindana rangka chaka siam meiche sana hi an mut chuak le ta chu sana chu Mindy sana ani an ring ngala afin fiana na chen nu jeri ge ti chu an va phone ngala Mindin sana bun thinem ti an va zota ani chuan rangka chak sana bun reng thin thu te aphel ngai manglo thu te soin asana mel mangte po aron shila tin Mindy chu nutele sapan lamani wangin asana chain chu atoi viawang ti tenen lamaron soi ngala chu ta zet chuan Mindy sana nge ni ti hairuala ni tolova tin a thi to nge ni ti nu chu tu te chuan
rin hlel na an nei talo atak san mule ni poin aruang ani toanga khoi ange chu omang ti chu zona poi mo tak alo ni ta thlasika in chan don toa chumi ma an mutsuak lo ni chuan vura tlanga ruang zon chu harasa hle toang ruang tel lova tual tha thu boy han ma chon chu tran mun so nge a harazia la an hre chiang boxi an na chu man mo thlak le zual ta hle maya Dellar Brown ni a tha chuma afili mang khan Joshua we ta hi afilim le maya ngem chu zona chu tu chui tu te che dana ain nga thui ta hle Mindy kar changa DNA sampuran lak te kha result shet watangai ta ka wangin Alaska governor mewaron in rol veta athun ena kal tlangin an case to case man mo thlak bigan ya wanga result ending na chuman mo le zual turin anor ta chung maya ti chuan result po chu anron pe ta thuaya anarin hlelang ngein Joshua we the DNA nen alowin mille ta chia ani ti chuan Joshua we the chu Mindy Schloss bo thuarin hlel khai berani thule zun me ka ni thute achin shia chuan police station nai bera shia tir thoi turangen na te an puang chuak ta posta tam tak tarani baka lian takin ama man tura pui thei tu hne na chuan loman thatok tak pe ka ni tur thute an tar lang boka chu tiang chuan chu pa zon na chu napui beran nei ta ani mitam takan zota a then chuan an lo mungeya ma se reilo te chungin alo bibole man thin ani ome chu tiang an zon mek lai chuan phone call poimo heavy uchua kan dong le tanol mai aron call tu chu Christina Grisarin Joshua we ta bial nu hlui ani Joshua chu kar khat liam ta mai khan akara ashoi kwal thu aron soi ta lau mai Christina kara chon Joshua chon be ka hnut chia achunga enge om ti an en chuan bank receipt enga mozat le cell phone hi alo oma cell phone a thalak phata chuan silai thalak oma chu silai keng tu ku chu Joshua kut ninge an hria ta wangle chu silai po chu ata ni tlata a hria ta wangin Christina nu chu a hlau thong hlea rang taka thu nei du te kol turin a fanu chuan nora ti chuan police an ron be pop ta ani chunu chu nu chui tu te chuan an kom ngal thuaya nu chui na an thona konga atang kai thei dan tur te an ngai tu ta nu chui tu te chuan a thu soi chu a dikani ngai chuan a fin fianan o record ruk no vo chunga Joshua chu kom turin anan tia a mai ro chu Christina chuan angam tlat lo nu chui tu te chuan an thlem ngel poin an min thei chuang lova ani tan la nu chui tu te rem ruat na thlop lo chu dan bo chiat na di big si lova chu wang chuan investigator te tan han ti vak ngai na aum lo ti chuan film khur tura chamol mol chungin an hotir le taringot mai ani chumi tang darkar khat poliam main Christina chuan thil hlo thonom takatong tarup mai Joshua we tange mai chu akotaron lang hlol maya a motora thengil a bek arang theng beraron petur le a motora khoya emo shwai turin aron ti tariap maya a mai ro chu ani chu lo in ti pau khau ve tlat toa alo narangam ve tatlat mai tin chu mai ni lovin Christina chuan ru ka police shetir dan ngai tu ta zela ti chuan chel din tumin an be khomuang lui vela ma se miswal chu lovin an tlan che thin tiang devin Joshua chu atlan cheta dai mai chu ta zet chuan Christina chuan chang tunu ni theina chance tin miswal pa chu a motorin a zui ruta swat-team officer pakhat number lo nei hlau boka ani chu chanchin awa hriat tiro ve ngal boka Joshua chu abul in pakhata lutin SWAT-team lampang ron thleng chop chil ve ngal boka FBI Special Agent Michael Thornton apo thei to pa chakin aron thleng ve ngala SWAT-team ho tu pain in chunga chuan ala tom thu le midang pania shen thu te in bia nan nei mek thu te lo shil ngal zunga vane thlak takin poi khoina dang thleng zui lawa in peturin an min thei ta ti chuan hunrei takan lo zon to Joshua we ta chu an man ta ani police station an shroi pei nuwa po alange ngal hlea police te chuan dan zom turan nei ti ashe ve kara engma soi thadu der lo an man chan chu azot ngal thuaya
nu chui tu te tan chuan Mindy tha wangin kan man che han ti ngal mai cha kom don te lul nen fing taka changin an hriat chian chin bank lama in bum na le mi hminga thil diglo ti thu manani thu an shilta ani chuan chu tiang chu eng thil nge ni a hriat lo thu a han soya police lam chuan a phalna lam salovin Mindy ATM card mangin paisa la chuak ti an hriat thu an shilta veka chu vele angoi wang fanga nui deuh chung hian chutin min pu kwal mai su ati du leka engma soi zui du lovin ukila du thu a soita chu danin dikna pe kan e wangin nu chui tu te tan ti lui thei ani to lo thingkung atang hna lo tril trante classic zing dai film le boru ka vot var mai te chu nu chui tu te tan lunglen pui manani to lova kar lova classic tak takalo thlenga na satakin vurat tlanga chumi ma Mindy ruangan zong mulo ni chuan Josa chu tol tha thu boya filim le thei ti ron hriat chhuat tir tu ani chutia mangang ril ru taka nom lai chuan an kore changa dar kar khadvel tlana ruangan chhar thu an hrele tanol maya September ni som pathum kum sang ni pasari khan electric lam na thok pakhat chuan me charuanga chhar thu police aron reporta nu chui tu te munan va thlen chuan Mindy ruang nge ni ti an va fin fiata ani silaya ka ania aka chu puana tuam niin atnunga in khir boka akang nual bok ani to thattu chuan hala tumanga engemaw wangin a hlo chamta ani mel alut nuaya chuan silai muka ruana lo boka chu silai mu chu .45 caliber ani ti an hrengal maya chu Joshua wei ta silai nen khan aloin mille chia bok ani ti chuan shom ti tak chungin Mindy thian thaber berte pani jeri le bob konwe te chu Mindy ruangan chhar thu chu an shilta ama poina thi chu lo ring to tho ma se chu ti arwang nge an chhar chu tor thiam har sa anti tak zetani Mindy ruang chuan mutang eya ma se Joshua wei ta chu a that tu ni ti le rong charna hmuna chuan a kal nge ni ti an la fin fia thei chuang lo chumi tur chuan an ui fing bokha anan pun le ta Mindy ruangan charna konga chuan hruain Joshua rim chuan an hnim tira ui chuan a chui le ta zar zara Mindy ruangan charna hmuna chuan a chuak le ta chat maya chuta tang chuan chui tlang zelin kong chetak maya hian a chui lut zela kong puya chui chuak le thlapa chu kong chu Mindy tha zo Joshua tlan chiat na kong ninge in an ngai ta ani chumi nu chuan thil pakhat ti tir le an dua atira an chui tran tir na khan ui fing dang an hruai lea Mindy rim chu an hnim tir ve ta thunga ama kal na konga bok khan chui zelin Mindy ruangan charna hmuna bok chuan a chui chuak le ta chata a bulvel chu hnim kwal thuak nuwa chulai hmuna chuan a bok tatlat mai ani nu chui tu te chuan evidence nei nual to ma se aya chiang le zual om thein an hria Mindy chena in an endik masak ber tuma evidence an lak hom zinga khan Joshua wei ta thlun zom thei tur thil zon that le an du ta chung an thil lak hom to zinga chuan samzai pakhat hi aloma chu endik turin laboratory lama an thona chu samzai DNA endik na result alo chhuat chuan Joshua wei ta DNA nen ain mil le ta chia ani ti chuan meni som paret kumsang ni so Mindy bo tanga thla so ma liam nuwa Joshua wei ta chu ama thu boen lo siam sak to ba ka aya rit zok Mindy tha thu boy or beltir anita ani prosecutor lam chuan court a engang shem nang yan phut don ti uluk takin an ngai to lea apoi khoidan enin thi tura achung thu rel thei ania amai ro chu chumi tur chuan thu sha tu fel tak le rin tlak takan mo don ani chu ta le thil hit dewan shele ta heps mai Joshua wei ta zela tan nu hian abial nu hlui lisai an ti ne na loin be pople to ti an shet suaka chunu chuan zela chuan ron kan fo ti te Joshua wei ta chuan ril ru minin in nei puya lo soma chu tiang chuan zela tang chung chuan anin nei ti te an shet suak ta zela chunu chuan atol tha thuwa chuan hriata nei ngein ring nget tatlat mai ani
chu tenga pon lam mi nei chu danin a phal sakri lo ti te a main shil fia vekan nia chu ti chunga lo le nei lui tral chuan omzia nein an ring boka a thil ti thup nan le ama kal zonga thu she tu a chan lo nana a malak na ni in an ngai ani nei na po chu dan phal lo ni wangin in nei na thling lo tin court chuan a hnol sak le ta ani chu ti chung chuan lisai chuan Joshua ta na poi thei tur thil eng mala soi du chuang lova thil poimo tak shita nei nin an she si tu chui tu te chuan thu she tu man ngei tuma len chilin an thlem tangat ngat mai ani atopa phei chuan an be dongin ente thian nu mi thi hi fanu ni se eng angin ngei ngayang mei chiale nui ni na ang poin uluk takin in ngai tu te tin an hosan ta top maya chu thu chu a thok na viau aniange atu ka detective permit chuan office lama tangin phone call adong tarup maya mei che pakhat li sai ti ming puina biak du thu an ron shilta ani ti chuan Joshua waited nu pui ve zoi chu station a kovin thuan an zot fia le ta chu ta chuan li sai chuan eng kima sei chuak ta ani Mindy bozan khan Joshua te na an partia Joshua poisa nei lo chuan a in rok tumin an chanoma mi Mindy chu apana ruk tura daplai mekin bathroom atangin Mindy chu aron chuak tamaya zela changaron chuak lim Joshua chuan manani le vai chuan a shem na nat to tur zia sha chiang lea ti chuan Mindy chu vau betin a phuar hloma aina silai avala Mindy ina chuan let lein evidence nu chialo theng berturin a chea a phekok niak po alan lo nan a ke tuam thlap ani ti chuan Mindy chu shwai chuaka anung si ta mutirin blanketin a khua darkar khadvel tlan pui nuwa konga tangin keina kal pui lea chuatir turanga insoin a thing thit tira anung khirna shui chu zai chat turanga insoin nunglama tangin a ka plum ta ani Joshua hian Mindy in chua kalsan uluk hlea vacuum cleanerin atify thlapani amai ro chu chu tiang khop chuan chefim khur u chuak ma se nu chui tu tele ui sathiam fin na laka atal chuak zo da chuang lo ti na ani chu kumsani pakua kumtir khan Joshua we da chung thu chu rela ni ta prosecutor tele nu chui tu te chuan atan du thlan tur khir takan chop chua saka Mindy tha thua le amma a tha ninge an hriat an fin fia thei tak silo dilai te tha thua khanin puangla ti hlum tura I chung thu rel tura kor da thlen kan tum hi kan thul ve thungang tin thuan rona Joshua tan chuan ngai tua thui du khopang le ain pon chuan thiam lo chang sa dona chu ti rual chuan lo in puang du lovin evidence dang mangin thiam lo chang le tho si se ti hlum the ni don box si ti chuan uluk tak ain ngai tua nuwa nu chui tu tarot na chu pomin kumsani pakwa February thla khan Mindy le delai chu athan ni thu ain puang tange nge ani ti chuan ko chuan kumsom kwa pako chung lungin tang turin a chung thua rela kumsom ruk paruka tan nuwa parola chua dil thei don ani amai ro chu tuala tha zo arwang seng hoi tuma Mindy kararu ka wangin federal dana bo chetela chu wang chuan kumsom ruk paruk nuwa hian state zera tangna lo chuak palani poin federal tanina atang chunjom le ngal don ani kota hian jochin mecha tha chu midoi zep nani midoi zepinie tin Joshua we da chu nep shazua ti thu a soi chuaka chu Joshua chuan alo lanangang mai ani le kami patha te kha ati zau nin an soya atong thui main au kilina khap bet man ni ome chuen be se tolo boka state zela tan rengai chuan federal tanin chuan nom zo garing aniang kumsani sompali jun thla khan federal prison lama sona ni don phot chuan poi khoina dang po pon tur nei thu a soi le ta ti chuan Mindy tha ma khan mi pa pathuma tha thu ain puang le ta ani thu nei tu te chuan tu tengen ni ti fin fia thei to chialo ma se John Martin sanga zakwa somko palikuma tha te Henry ong to wasruk kwa ko kuma tha te baka belai atha ni boka atha mi pa tunge ni hriat lo te an ni an ring ani
ole ka ti zong kha tun tum Geronimo crime kan ngai thak le thei te chu ania he ke sung sanga hian seidu in nei nual karing comment section lama thane ngai takin ron sei chun zom ve ro le tuk chuan nuam choi tui mut tui mang tha fek ule